kan channel min lo thlir sak thin tu te in zawa in chibai kan buk chewa lom thu kan soyani tun tuma chuan tumdanga kan lati ngai vak lo mizo thon thu kan ron chiar ve thung do na ni he thon thu kan chiar tur hi mizo thon thu tharlam tak fantasy le love story in pol ani do na part 3 vel thleng om tir kan tumanga atira tanga atop thlenga min lo ngai thak sak turin kan han ngen masa che ani mizo thon thu fantasy khovel danga ziak tu anga ya changte bung khatna hriang mun khwa kapa na thona awangin mun sang sanga kanom kwal na sa a sarkar na thokte hi chu mel thret dei that velem lo phei chuan midang te om chak vak lo na mun khopuya tanga mun hladewa te son thut thut an ni fo thina kan no pandeu lai te phei chuan zo te no nei an soi ang mai hian kanin son kwal ve sek thina ni chung te wang chu ni mo khosang sanga thisen zom pui ang maya belngam kan lo nei ve ta nual maya thingtlang chengker tak taka po du sak tu le min ngai na tu anom ve thlia ani tu khachu tuk thuan eya do kan kil ho thap lai chuan kapa chuan tun ma dewa na thoka alo om to na khuwa hriang mun khuwa jin le aril ruk thu asoya chuti rwal chuan kum upalamte alo ni ve to awangin ama maya mun hlataka jin chu azuam lo thu soin jin pui turin min soma phurlem lo ma ila athu nial ka hre dewa wangin hunrem chang ka nei thei hlo chuan ka kalpui tur thu in ka chang liam maya karni aliam nu chuan jin turin kanin bot sai chhota ani hriang mun khuwa hi aizola tanga a hlat tham deuh awangin lelan mai thei ani lova kapa hian hun thola nei tam lo wangin zan ni khat lek riaka jin tur chuan kanin ruam man ani kan tum lok danang chuan hriang mun khuwa a chuan kapa thian thatak mai parama kan vatlo anga an ina chuan zan khat emo zan ni emo lek ria kan tum ani pathian zara harsan em nei lovin kan ruam man ang chuan thil akal tluang hle a choi khama kan chuak chu tlailam beliang mun hun velin hriang mun khuwa chu kan lut ta a he khuwa kan umlai hian ke chu kalno pan dewa wangin a mun ma vel han suang tu aleta mithla dan turpo ka hrethiam mai lova kho kan lu phata tangin kan mu phak chin jong chu thlir kolin kapa chuan tun ma a chulai huna an thin dan te chu min hril zela a kha tokin a lunglen thlak hle mai atile bau thin hriang hun khuwa kan lu atanga minute som vel liam nu chuan kan thlen tumna paramate in chu kan ngai ta hle a in kota paramate nu pa loading in ngak hlel taka min lo muak lai po chu kan mu thei to ani reilo te a kan thleng phei thuaya lim min lo chibaya kota chuan toy khomong lovin in chunga kan lu chun zum ngala paramate in hi hriang mun khuwa thingtlang hun chengkerve taka chuan mun rol rem lai taka mani a amalam chu kongpui an ni in akom thlanga chuan korte hauma an in hnunglama chuan varanda zau thatok tak an siama chulai atang chuan korte tuiluang chu chiang takin a mu theya keini ang ni tin in chong sang tak takara khosa a hun mang thin khopui chung to taka seilian tan chuan chu mun chu eng thol na khopui tia vuwa mai cha kom khop hian a theng thonuama a mun a thovengin jin kong thui tak zo maila a ha dam thlak song theinia kan hanin da fel nu chuan zanri ei alo hun chho ngal maya kan thom no te kan da fela kanin bol fai nu chuan chau kan ei chun zum ngalani kapale paramachu rei tak in muto lo anni boka soidun turan nga hle a choi chung jong chuan an ti tui dun hle choi khama chuan kom thlang korte thlir pa chuan paraman puinen kan pali in thingpui sen hang kan doma hriang mun khuwa a kapa omlai chanchin te soihovin an lunga leng tlang hle mai thingpui kanin zo chuan thenrol tha te tlo chuaka lengkol turin ruam manna an siama
kei poin an kianga kalvezel tura min du awangin an kalna huna pia nga chon ka zui ve ta zela huna kal zela zandar somri ma deuh chuan lengkol to lovin hozai kan rel ta a kan thlen in lama kan let le meu chuan kapa chu a chaw deuh ti hriat takhian ameng davaria ya reipo min men pui pe lovin min mut san ta a kei ro chu varanda a chuan phone khoin kala thu khomuanga paraman pui chuan thingpuin tur chu ron chopin atnunga chuan parama chuan ron zui ve ngal boka thingpui aron da nu chuan tikhan I paramanen khan in lo in kom ula kamut sanang cheu ati a min kalsan ta a parama chuan kapa ne na anin mel riat chu dan te chu min hril mol mola ati tikar laka chuan hriat beldu kanei te kalo zot vele zeu thin boka chutiang lam hoi chu reife kan soidun nu chuan hriang mun kho chan china kan pakai chho zela a kho chan chin na soi mek lai chuan an khuwa hian thon thumak tak khodangin soi tur an nei velo thil thleng tak tak ni boxi an nei thu chu a soi chuak zowa chu thu chuan ka benga verta hle maya ma se thil dang a soi kai chun som ngalo wangin chumi jan chuan engma bin hril chun zom lova hrechak hle maila ama kalanel em lo bok nen ka zo chun zom ngam bik chia silova zan alo rei deuh ta bok nen mut zai kan rel ta zoka bung ni na thon thumak chu ke hian mi zemak tak kania ka ngai to lama chuan ril ru pengut ngut chi kani a chumi zan po chuan kamu hil thei ta reng lova chu hriang mol khuwa chawin an nei thon thumak chu enge ni angti ringot ngai to chuan kamut muna chuan ching mi alovin kalet tlaiwar thak kani kamut thil thei miaw lo wangin kola en ma in ka tho chuaka kom thanga korte thlir chuan veranda chuan ka wa thu wanga dar nga ring ma deuh hian parama chu aron tho chuaka thlasik lai ni boka wangin khuapo alawar chiang meu lo vanama chuan arsi an lalang phewa thalai mut du rol leksi iwa tho ma ve ti in minron bengala ka chan ma chuan soi chun zomin nomi tiwak na nge ati chun zoma kei chuan kamutui lu tu kalom ma se kari na mun ka son hian kamut khun bi hi boi deuh thina nakjana chuan kamutui le zual to in ka bei sei tin ka changa kan ti chun zom lu ma in thlasung te ma ila ka hriat chak na chuan min nona sat e ma wangin a ma jana thon thumak an soi chu chung chang chu chiang zo ka min thril turin ka ngen tangot mai ani parama chuan van lama thlir wanga hlataka arsi lo dewa wa chukokin khi tilai vela khian khovel dang hi om thei ni ringem ti min zo dai maya thon thumak chu min hril done mo ka ti lain zo na min zot le dai mai chu mak ka ti viau nge kei chuan Christian ten van ram an tiang hi ani ngot lo chuan ngai dan dang po ka nei em lo ka ngai tu ngai lo lamani tlat mai ti in ka lo chang ve maya parama chuan zo na dang min zot le in ani le van ram fang in ti te hi ilo shave fo to anga then khata phei chuan le khabu te hi lan chu a chutiang chu I oi zong ani ve rengem ati le a kei chuan Christian kherlo po sa khodang zui tu zinga mitam takpo hian Christian te van ram ang chi an sa kho van ram ti mai la chutiang chu an fan thin thu te an soi ve fo ni in a hrejaw deuh te hian an soi thina mi in ka fange an ti miau chuan lo oi lo sak ngot kha arem teu lo chuan ka hria a ma se pom har sa chu ka di deuh ti in ka chang let vele maya an khothon thumak chung chang ka zo na min chang tamai lova zo na dang min zo zel ta ka chuan ka ham hai dewa zo na ka zot let ve ta thunga ani le in khothon thumak tak le van ram fan chon in zom na neim ni ti in zo na ka han siama parama chuan nei lem lo ti la ka soi dik lo deuh mai thei ti chawin min chang ani a chan na chuan ka hriat chak na ati pung zel ani berang chu hriat chian chakin chung rila ka zek to maya eng thon thu nge ni ang ti ka ngai tu mek lai chuan parama bok chuan a bul re ta tangin ka hril chenga ma se
oi har iti hle in ka ring oi lo ma la thil thleng dik tak ani loi si a ti in ron soi chun zoma kei chuan chu tiang thil te chu ka hriat chak zawng tak ani a ka benga ver khop mai min han hrilte uluk takin ka lo ngai thange ka ti a parama chuan muang chang hian a bop an kho kher le te a ai te zo zial chu la chuakin atana man mo hau lo hian a han pak khule wang phota au ki dam dap mai hriat nuam em hian hriang hun kho chan chin chu hetiang hian a soita ani parama chuan hetiang hian min hrila kan lano pandeu lai khan kan khuwa hian primary school zirtir tu pakhat hi sarkarin aron da a ming chu Thanglia ani ama hi sanzonga po pawan tlang tok tak tlema ngolam deuh mi che felle chengvong em ani a natoka kum khat don om nu chuan vengmong lama nula ma ni in zo ve tak mel fai ving veng reminen chuan anin komnel chho ve hle a anin ngai zong ta hial ani a toy zong in soila hun engewa chen anin ngai zon nu chuan nupa in siama chung ko din te po chu an ril ruk ve tan to a chu tiang ril ru an put chho mek lai chuan remi chuan Thanglia na te khuwa han mu ve phota anin le lo chung khat laina te po han mel hriat masak phot adua sikul chol rem changa Thanglia na ho tur chu zui ho ve a zan ni emo cham turin ruam manna an siama primary school exam zo nuwa sikul chol hun alo thlen chuan remi chuan a thian nu mangai hruain Thanglia na chu an kholam panin a zui ve ta ani an ruam han lockdown chuan tluang takin an kalanga ni nuwa hole mai tura in be sei an ni a chuti nu chuan palai mel te po mumai tura in ngai an ni nge ama ero chu an be sei angin thil akal tluang ta hau lo maya an chu na sumo chu khokar konga a break failin kong thlanga atlan liam ta hlau maya an accident ta ani vanei thlak takin Thanglia na baka chu sumo a chok ve dang te chu an na em lova damdoin ngai ber pan puin ni nuwa farseit pe a chuatir ani chhun zom maya ma se remi ro chuan lunglian taka hian alu atau popa thisen po achuak na sa hle alu a hliam chu anave to kani ang doctor le nurse chuan khol changkang jok manga in fiat trul ni a hria in mun puilam pan mai turin an refer ta ani ma se kar hlat tham dewa wangle khol khua a dam doina lut an ni awangin an chung te ho lo nga chua phot an du bok nen chumi jan chuan dam doina chuan an riak le ta phota atu khua lo war huna kan khua atanga remi chung te an mani ngai ventura kalmek tenen chuan aizola damdoin thajok pan an tum ani damdoina thoktu te poin thale mai turan be selain zanreya chuan remi chuan alu na ati hle thu asoi tamaya achang phei chuan angai tuana amang vek ne mai te hian a hriat thu te po asoi chuak hialani chutia an boi chho tak zela chuan damdoina thoktu te chuan an han ngai tu non le a zan lai po ni sela arang thei anga aizol lampan mai chu tha in an threle ta zoka ambulance an kova rem takin an mutira akianga chuan a thian nu mangai le Thanglia na chu an thua man mo takin aizol lam chu panin an tlan chuak ta a an khu atanga ama ngai ventura kal achung te po chu Thanglia na chon be popin aizol an pan pui tak mai tur thu te a han hril nu chuan an ni po in damdoin lam an accident na mun lam pan talo chuan aizol an thlen ma nge ya phak tumin roman na an siama chak takin an mek ani ambulance in aizol a thlen chuan jingdar sri velbor ani to a khokar kong a chhede ubok nen man mo taka tlana ni awangin kong laka po anin so na sa hleya aizola damdoin nan thlen nu po chuan remi chuan alu chu ana atizol zela mule mal po nei vak to lo hiala damdoin an lu chuan ti fel tur angte anti fel zunga man mo takin CT scan mangin alua hliam chu anin dikta a chuti lai chuan kan khu atanga ama ngai ventu te po chuan damdoin chu an thleng ve chi a
CT scan an ti zo chuan dakar chan vel doctor an nga ka doctor lo thlen chuan CT scan room a chuan tlan lut ngalin rivak lova aron chuak le maya remi chanchin lo ngai chang tu damdoin bathlara lo thu khom lai te chuan a chanchin thichiang chakin doctor chu an pe ngala ma se an be se ang chana an dong talo doctor chuan apoi khop mai alu a hliam hi kan han en chianga kan rin ai dain alo hliam thu ka a thuaka hian thisen a bua a damdoin in ron pan na konga anin so na ste bok nen a thuaka thisen bua hi alo tamman viau maya chu thisen bua chu la chuak vek tur chuan phai lampan angai dona Mizorama khoi thei chi ani tlat lo maya ma se phai lampana in phur chuak le tur po in hun kan nei to lo ni in alanga tlang takin soita shrok maila in kholama in chung khatte po han be kol ula in le avelte lo sing sa fel mai jok se ti ba khi chu soitur wang khop mai ama ero chu engkim hi pathian thu thu ani a thei to pero chu kan chu zel don nia ti in a hril tamaya chu tiang thu doctor ne na tanga an han hriat meu chuan chulai hmuna om zong zong chu an tliak nop ani deuh ber mai thanglia na po amang ang nasa a ti thei ero anei silo dan rol lovina bianga chon mit tuya ron luang ta zoi zoya lunga in rom thuk beratang chuan mi pa meu point amit tui adang zolo ani midang te an kalsuna remi omna wat lama an lu fai vek nuwa po thanglia na chu chechang hau lovin kilkhata athungoi renga amel ngai amel ngor ngora chuti lai chuan ama phei chuan engtin nge o mek ti po a hrekher lovang remi thian nu mangai chu uata tanga lo chuakin thanglian a bula chuan a ron dinga u thanglian remi bula hian lo lut vete iminga lama lamania aron ti a thanglian a chu tongkam chuan asung to na khovel atang chuan kai har zokin remi mut na khum lampan chuan u chunga mangai nen chuan anin zuilu ta a remi mut na khum bula thlen chuan thanglian a chuan soitur ber po hrelo aham hai boxi nen ading ngoi renga abula midang vete po chuan re thapa thanglian a chuan remi kut chu vuanin nget takin na chela rife chutianga thoma re wang nu chuan remi chu zoite hian aron tong chuaka uthanglian mihring te chen na khowela hi chuan kan be seile nga hlel lim taka kan thlir dun thin kha a hlo tling thei don talo kei chuan rei kadam pui to don lo che a rei lo te a ka kalsan to ang che ma se khovel pia hian khovel dang tharau te chen na tur hi ala omani ngai chuan ilo thlen ve hun ngak hlel takin kalo thlir renganga chuta chuan kanin tong le te ani ngai chuan nang nen hian chung kwa chukan tin thei nge to ka be se ani thi nopia khovel chu eng tiang in nge a hrechi lo ma ila nam then khatte le sa kho then khatte ngai dan anga khovel thar emo khovel dang emo alo lo ani ngai chuan chu hmuna po chuan itan chau ti in kalong nga ring don chenia ti in remi chuan thu cha nu nung a soita a toy zong in soita mai la chumi tlai lama chuan remi chuan chatun ram apanta a lungnur takin aruang chu kan kholama chuan an ron ho pui le ta ani chutia paraman an khothon thumak tak nen hril mol lai chuan midang po an lo tho chuak ve zela ma se thupoi mo tak kan soyemo an ti nge ni tuma chuan min ron chim boilova paraman pui chu thingpui sen hang choin aron kal zuaya kan bula a chop nuwa ale le ngal maya chuti chuan parama chuan a soi chun zom le ta a hetiang hian parama chuan a chun zoma chuti amangai em remin akal san ta ka chuan thanglian a chu a khu a har em a thian then khat phei chuan at pha mayang ti an hlau hialani a khosak dan la chu mole mal nei lo ang mai ani a hlimna chuaya a malam hun chu thimhlir in a muang ni tamai te hian a hria a ma se aril ru a fim lo ber lai po in remi thu cha nu nung khovel thar emo
khovel dang emo alo la om mani hlau chuan chu hmuna po chuan itan chau ti in kalong nga kareng don che ania ti thom chu aril ru a cham renga chu chuan a hnu zela anun po thui takin kai hruaya tuna kan soi mek thon thumak kan ti chan po hi ani reng bokani mihring te hian kan ril rungai tuna hi mihring te hi kan ril rungai tuna hian minlo kai hruai thui khop maya kan ril ruput hmanga zirin engtika ma hlo tling ngai lo tura kan rin po kan char char pe chel mai hi alo ni a hmangai ber chan tu thinlung na chuan sa khona konga rindan zong zong po achok boi zota Christian ani ve talo emoti mai tur hian thanglian a chuan anun amang chota a hun olan ya piang in le khabului pui puya phor chuaka ama a lo chirliam mai thin te po chu ngun le zwalin abi a uluk takin a chiar non le a chutianga ale khabo chiar tam ber chu doilam thilemo ani lo po in ma sang thon thu namfing ma saten an lo soi chon thin mythology lam hoyani a chutiang huang chunga po chuan namfing ma sa jok ten an pi le pote hun lai atanga an thon thu in hlan chon zel te ni saklia ngot lovin helei pialam rama thil om dan tur an rin dan le thi nu pialam ram an be se dan in je na lai chu abi ngun zual bik te an ni a doilam thil in je na le khabu a han keu po in dam reng chung si a khovel danga jin thei dan tur in je na lam hoi chu a chiar du berani ole tun tumatan chuan khati chin zong kha ni hri phot sela adot le a chuan thanglianan kong om lo zon dan te remite chen na huna kalve tum dan le achunga eng boru nge thleng ta zel ti chung chang te kan ngai thla ho le don nia patru po minlong ngai thak sak le zel turin kan ngen che a tuna tanga reilo te a hian kan ron upload le vat don nia khongai takin he video hi I thian te hetiang lam thon thu ngai na anum ve chuan min lo share dar sakla kan lom le ang